Pathian thu thianghlim kan chhiar ang e. Thupuan bung sarih chang 13 atang hian chang chang 13 leh chang 14 hi kan chhiar mai nge sei lutuk loh nan. Tin, upa zinga pakhat chuan ka hnenah, Heng puan var sin te hi tute nge nia? Khawi atanga lo kal nge an nih? tiin mi bia a. Tin, kei chuan a hnenah, Ka pu, nangmah ni hria alawm, ka ti a. Tin, anin ka hnenah, Heng hi hrehawm nasa tak ata chhuak ho te kha an ni. An puan te beram no thisena suin an ti var ta a. A thu thianghlim kan chhiat a Lalpan kan za tan a tharin malsawm leh rawh se. Amen. Hei Bible ah hian puan hi kan hmu hnem khawp mai a, hmun hrang hrang ah hian puan hi kan hmu a. Puan hi lo pawimawh khawp mai a, Bible a puan lo lang thin te hi entir pawimawh tak an nei a ni tih hi kan hriat a tha hle in ka hria a. Hei Mathaia bung 13 chang 35 ah chuan Tehkhin thuin ka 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 ang anga leilung pian tir ata thil inthup te chu ka puang chhuak ang a ti a ni. Chuvang chuan heng Bible a kan hmuh te hi leilung pian tir ata thu inthup tehkhin thua rawn inpuang chhuak a ni tih hi kan hriat a pawimawh khawp mai a. Hei Zente lo hian an hrethiam lo thin a, Bible hi chu a ziak ang anga pawm mai tur te hi an tia a har khawp mai a, Bible hi a ziak ang anga pawm hi kan tlin lo a ni. Thingbul tinah hreipui an dah ta tih te hi Thingbul tina hreipui dah tura rawngbawltu tur hi ni ila hreipui hi ngai hnem dawn hian ka hria a ziak ang hian pawm thla mai dawn ila. An sawi fo thin angin nu ho thingphur turin a thingbul tinah hreipui an dah tawh kha i va ring teng tih se an kal thlawn chiang khawp ang. Chuvang chuan Bible thu kan Kan chhiar thin zanina puan kan chhiar te pawh hi hemi mihring ina kan hak ang tak tak silfen puan kan tih lam hi a ni lo va. Entir pawimawh tak mai, entir tha tak mai hi an nei vek a ni tih hi kan hriat a tha hle in ka hria. Hei puan hi mihring te tan a pawimawh em em mai a, kan inthuam mawina, kan inthuam lumna, a ni. Hei thlasik a lo ni leh dawn tawh a, puan chhah pui pui sin a ngai leh dawn tan tawh a ni. Puan pawimawhna hi a lang chho leh mawlh mawlh dawnin ka hria a, bazarah pawh kawrlum chhah pui pui an rawn zuar leh dawn a ni. Chu chu eng atan nge kan tih chuan kan intuam mawi nan Kan intuam lum nan, kan saruak bawlhhlawh a lan lohna tur atan, mite hma kan mualpho lohna tur atana kan inthuam na a ni tih hi kan hriat sa vek ni mah se kan sawi nawn leh duh a. Tichuan puan chu Bible-a puan kan hmuh te hi sakhua leh kohhran tehkhinna an ni tih hi kan hriat a pawimawh khawp mai. Hei, Luka bunga chang 36 ah chuan, Tuman puan thar pawt thlaiin puan hlui an bel ngai lo. Bel ang sela a thar chu a ti chet ang a, a thar them leh a hlui them chu a inpawl bawk hek lo vang a tia. Ziak dangah a lang tho bawk a, Matthaiah te a lang bawk a. Helaia puan a sawi pawh hi hemi Kan thawmhnaw hak ang tak tak puan hi a sawina a ni lo va, sakhua sawina a ni. Sakhua a rawn tehkhin a, kohhran a rawn tehkhin a ni. Dan sawm thuthlungah khan Pathianin Abrahama chu a ko hrang ta a. Chu kohhran chu kum 2000 chhung Israel faten an han ring ta a, Abrahama atang khan a rawn inṭanin Isua Krista lo kal hma zawng kha dan sawm thuthlungin an han enkawl ta a. Tichuan Isua Krista a rawn kal ta a, kha an lo inthuamna ṭhin puan kha puan hlui a ni ta tlat mai ni. Chu puan hlui chu puan thar khawngaihna chanchin tha a rawn lang ta a, puan thar them la thlak mar lo a ti deuh kher a, Johana te Mathaia te hi chuan hian bel phui tum chi a ni lo a ni a ti a ni. A chhan chu sakhaw hlui kha chu sakhaw hlui a nih angin hnawl a paih a, puan chhia a paih a, puan thar kha sin mai tur a ni tihna a ni. Hei tur hunah pawh hian Kan ramah mi tam tak hrethiam lo kan awm a, Israel nihna te kai kei chu Israel ka ni a, mahse tuna ka ka vawn lai kohhran hi ka chhuahsan a tun la ka hre lo hin ti thin a ni. Puan hlui tawh lo hlui tawh lo mawih tawh hi puan thar themna thlak mar lo hian bel phui teh hi an tum thin a, an rawn sawi leh thin a. Kei chu ka thusawi te hi danga mi pawh an ngaithla tha peih lo a, hmeichhe pawla ka inhman pui te, kohhran ho te pawh hian an ngaithla tha peih vak lo tih bak hi an chan a ni chuang lo reng reng. Va bel phui tak tak chi ni tawh lo. Khawngaihna chanchin tha a lo lang a, kha khawngaihna chanchin tha khan Isua'n dan sawmthuthlung hi bel a tum tawh lo reng reng, puan hlui kha, puan hlui thler tawh kha bel a tum tawh lo reng reng. A thar a tung ding mai ni, a thar an tung ding a, puan tharin puan thar an sin mai ni. Chutiang chiah mai chuan khawngaihna chanchin tha pawh chu kum 2000 a lo vei leh ta a, Isua Krista lo kal atangin tunah 2024 ni tawh. Vawiinah kan ngaithla tawh. Kum 30,000 ah kan lut tawh a, kum 24 lai kum 30,000 kan hmang then ta a ni. Hei helai kum hi kan hre fiah thiam em aw? Ziak kher lo hian hei sana atang hi kan tehkhin anga. Sana hi ti hian a kal a, dar 12 a lo rik hian dar 12 hi darkar 12 dar 12 inthen hranna a ni mai a zan dar 12 hi dar zan dar 12 a lo rik hma zawng hian a rik hma zawng chuan vawiin ni vawiin hi ni engzat nge kan tih kha vawiin ni ni hnih ni hnih a ni a ni ni hnih kan la hmang a ni mahse dar 12 second khata a pelh hret pawn ni thum a ni tlat tawh a ni. Kan kan man thiam em aw? Chutiang chiah chuan nia kum 30,000 kan lut kan tih pawh hi 2024 hi la ni reng, 2000 hming chu la pu reng. Mahse 2000 hi kum khata pelh pawn 30,000 ramah hian kan tawlh lut ta tlat a ni tih hi kan hriat a pawimawh khawp mai a, chu chu hun inthen dan a nia. Vawiin khan tam tak khan an hrethiam lovang tih ka hlau khawp mai a, Kohhran ho chuan hrethiam ila thain ka hria a. Sa kum 2000 kha kum khat ah thla khat ni khat pawha pelh khan kum 30,000 kan tawlh lut tan reng tawh tih hi hriat tur a ni. Tunah chu kum 24 lai kan hmang tawh a ni kum 30,000 hi. Chutiang chiah mai chuan Isua Krista a lo kal a dan sawm thuthlung kha puan hlui a lo chan ang chiah khan tun hunah hian Zentail kohhran kan tih Zentail thuthlung kan tih hian puan hlui nih a rawn chang leh ta chiah mai a. Chu chu hetia kan kohhran atang pawh hian eh inkal dan hi dik lo, chutiang khatiang tur zawk chu nia, chutiang khatiang tur zawk chu nia tih hi chu a tha, va hrilh chu a tha. Mahse an kohhran hi va veipui chiam chiam vak hi a ngai lo, Isua khan dan sawm thuthlung hi a vei zui vak miah lo. A a tun din thar tur zawk lamah hian a rilru hi a pe tlat mai a. Engtiangin nge kha khawngaihna chanchin chaka tha taka kal thei ang tiin rilru a pe ta tlat mai a. Chu dan sawm thuthlungah chuan tirhko ropui ni turin Abrahama te, Mosia te an rawn chhuak a, Josua te tam tak an rawn chhuak a ni. Chutiang chiah mai chuan khawngaihna chanchin tha tirhko ni turin tirhko Paula Zentail te tan bel ruat a ni a. Chu tirhkoh Paula chuan chanchin tha an theh darh ta char char a, an theh darh ta char char a. Pakhat hnam thlain pakhat tun din tur zawk an tung ding ta char char a tichuan kum 2000 a lo ral ta a, an term a lo tawp ta a. Hun a lo hunin thiam a chang a, Zentail ni a kin tlat tawh a ni. Hei Zentail ni kin sawi te hi Mizo pa tam tak hian an lo thinrim pui ve ngawt zel a Zentail ni kin han sawi thei. Isuan vawiina Mathaia ziaka kan chhiar ang khan, an sawi ang khan, Isuan Jerusalem hi Zentail ni a kin hma loh chuan Zentail ten an rap bet tur a ni tih a sawi. Heta Zentail te a tih hi Mizo te hi kan tel lo hrim hrim. Ismael leh a thla te Khumi Mosolman kan tih tak tak te khu Zentel dik tak mai a hma pawha Pathian in a huap ve loh an ni a. Amaherawh chu khawngaihna chanchin tha a lo lang a, mi zawng zawng khawngaihna chanchin tha hnuaiah Zentel te tana chanchin tha a nih vangin Zentel nih a ngai tlat a ni Pathian lama thiam chang turin khawngaihna chanchin tha hnuaiah chuan. Chuvang chuan a ni ve lo Mizo te pawh sap ho an rawn lut a. Bible-a hming an hmuh hmasak ber, thlahtu bul hming an hmuh hmasak ber Adama thlah in nia maw tih hi min zirtir a, kan ni hawt si lo a ni. Chuvang chuan Mizo pa tam tak hi kan chhan harh a hun khawp mai. Khu mi Jerusalem Zentail ten an rah ve chungchang kan han sawi a, 2017 ah. 2017. Kum tawp lam October thla ah October ni thum ni thumah niin ka hria. Donald Trump-a khan Zentail te rah behna hnuaia Jerusalem awm reng thin chu Israel te khawpuiah a rawn puang ta a. Tichuan ram hrang hrangin Tel Aviv-a a hmaa Israel te hmunpui ni thin Tel Aviv atangin an embassy an sawn chuah chuah a. Tichuan Zentail te rah behna hnuai atangin Jerusalem chu chhuak ta. Chu chu leilunga chhinchhiahna kan hmu a ni, Isua thusawi a ni. Hei Isua hi ka ring an ti fo mai a, Isua hi lo ring lo tawp mai ka ti a. Zentail nikin tur chungchang hrilh lawkna a pek Isua'n a sawi hi khawvelah hmuh theihin a awm a, Isua ringtuten an ring leh tha duh tlat lo lai hi bak ka ti a. He he Zentail nikin chungchang a sawi hi Mi tam tak, atheist tam tak kan tih Pathian awm ring lo, Isua pawh hmusit thin a, Pathian pawh awm ring lo pawl kan tih ho hian thil thleng thei lo tura an ngaih a ni. Thil thleng thei miah lo tura an ngaih a ni. A chhan chu Musalman an lo lian sia, Jerusalem an awp rup mai sia. Hei hi Israel ten an lak let leh ni ni chu Armageddon thlen ni tura an ngai a ni. An ngai a, thil thleng thei lovah an ngai a ni. Israel pawh hian a ngai. A nei ngam mai lo an mahni thuin, an la ngam miah lo an sorkar thuin. Mahse Pathian remruat ni turin leilung a chhinchhian a rawn tarlang turin sorkar chak deuh mai USA rawn hmang ta Donald Trump a hruaitu buluk deuh mai a rawn neih tir ta a. A rawn puang pawp mai a tuman chet an la ngam ta hauh lo mai ni Pathian remruat a nih tlat avangin tuman chet an la ngam lo va. Tichuan leilungah chhinchhian a kan hmu ta a ni. Zentel ni a kin ta tih hi kan hmu thei ta a ni. Tichuan Zentel khawngaihna chanchin tha kan tih pawh chu puan hlui a lo chang ve leh ta a, vawinia hian puan hlui nihna a lo chang ve leh ta a. Puan thar them hian bel phui tum a ngai lo. Puan hlui a nihna ang angin kan thawmhnaw hlui chu kan paih mai thin a ni lo ami? Kan paih mai thin. Kan hap duh tawh ngai lo. Kan thawmhnaw hlui chu kan ha duh tawh ngai lo ang chiah in hak duh tawh lo mai tur a ni. Thawmhnaw thar Pathianin min bel tlat tawh a, sakhaw thar min pe a, kohhran thar min pe a, chu chu hak leh mai tur a ni. Chumi hakna chang la hre ve lo te chu puan puan hlui la ha reng tih hi a hlauhawm khawp mai Pathian thuah hian. Vawiinah kan ngaithla tawh. Juda Israel ten dan sawm thuthlung hmangin Isua an kheng bet a ni. Kei keimah chauh lo chu Pathian dang reng reng an awm lo tih kha an lo zir tlut tlut mai sia dan thu ah. Krista chu i ni em an ti a an zawt a, aw ni e an ti chiah mai chu umm amah leh amah Pathian a insiam, Pathian a sawi chhi a ni an ti nghal hmiah mai a, hretu dang kan ngai tawh lo. Amah leh amah Pathian a insiam a ni. Israel te Pathian dan sawm thuthlung petu ni lo Pathian dang an awm tiin an hre chiah mai khan sa phawt mai an kheng bet nghal mai ni. Chu puan hlui hmang chuan puan chu puan hlui thuthlung hlui hmang chuan Israel faten Juda ten Isua an kheng bet a hlauhawm lutuk. Tunah pawh hian puan hlui la inbeltute hian Tlanna thisen thuthlung thar lo thleng leh mek hi kan kheng bet ang tih hlauhawm lutuk a ni. Thiam loh kan rilru ten kan kohhran dan atang leh kan lo inzirtir tawhna dan atangin thiam loh hi kan lo chantir ve ngawt ang tih hi hlauhawm lutuk a ni. Hmana Isua Krista Juda ten Messiah an hai ang bawk khan tununah hian ruk rua a lo kal lehna, ruk ruanga a lo kal lehna, mihring fapa lo kal lehna hi a thleng mek a. Kan hai leh ang tih hi hlauhawm lutuk a ni. Mihring fapa hi kan kheng bet nawn leh ang tih hlauhawm khawp mai. Sawi tur a tam a. Muang changin sawi la thain ka hria a. Chuvang chuan sakhaw hlui tawh thar thawh leh tuma vuak vung vak vak tuma tan la tute hi an hahthlawn mai ni, Sam chuan a ti. Lalpan khawpui a ven that loh chuan a vengtute chu an meng rim thlawn mai ni. Thaw rim thlawnna a ni tlat a ni. Thaw rim thlawnna a ni tlat. Khawpui Lalpan a venpui tawh loh ven chu thaw rim thlawnna a ni tlat a ni. Tin. Hei puan chungchang hi a mak khawp mai a, Bible ah hian a lang nasa a, zanin hi ka sawi vek seng dawn lo va. Puan sin duh lo hi an awm a ni. Bible ah hian puan sin duh lo hi an rawn lang a, chang tam deuh mai an rawn lang a, pahnih pathum vel han tih lan ve leh hrim hrim ka duh a. Hei Marka bunga chang khat atanga chang 17 ah te, Luka bungriat chang 26 atanga chang 31 ah, Galili ram zawnah Gerasin mite ram a Isua a thlen khan Gerasin ram huai hi lo lang ve tlat mai ni. Gerasin ram huai hi lo lang ve tlat mai a. Isua hmuh ve leh ring takin a au a, a hma bawk khupin ring takin, Isu Pathian chungnung bera fapa kei leh nang enge kan inzawlna awm? Min ngaisa lul suang che tia khawngaih lo dil mawlh mawlh mai ni. He Gerasin ramhuai hi, Gerasin ramhuai hi hetia kan ngaih a, a Bible kan chhiar mai chuan ramhuai chet hian a che tlat a, ramhuai a ni a. Ramhuai sawi ziah hian a rawn ziak a, Isua khan ramhuai Isua hun lai kha chuan ramhuai tak tak a ni. Mahse vawiin hian tute emaw hi kan ni thei tlat tih lai hi Gerasin ramhuai hi tute emaw hi vawiin ni hian kan ni thei tlat tih lai hi nia ka sawi duh chu ni. Gerasin ramhuai hian ze hrang hrang a rawn keng tel a. A ze pakhatnaah chuan he pa hian puan reng reng a sin duh tlat lo mai ni. Puan reng reng a sin duh lo. Vawiin hian kan ramah hian puan hlui khawngaihna chanchin tha pawh sin duh lo. Puan thar tlanna thisen thuthlung thar kohhran sakhua pawh sin duh lo hi kan awm nual mai ni. Kan awm teuh mai ni. Hei hi ramhuai zia tlat tih hi ka sawi duh zaninah hian ramhuai zia chi khat a ni tlat. Jerusalem ramhuai hian a rawn chang chhuak tlat a ni. Puan reng reng sin duh lo. Nan deuh khan hei pastor nupui pyramid te nen Kawlmawia rawngbawlna kan nei a, putar pakhat hi dam lo nasa khawp mai a pyramid hian a zuk tawngtai a, chawp leh chilh deuh tho hian a dam a, khum atang pawh a tho chhuak paih lo kha tuk kan zuk kal chu a lo inbual sur sur mai a, a inbual zo va a lo Lo inhrihul vel a, lo chak khawp mai a, nizan ah kha chuan a thi mai ang a tih tur khan a lo na a nia zanah kha chuan. Mahse zingah khan a lo dam ta e ka pu i awm lohna turah i awm a ni. Hetianga zero ang mai mai a awm tur hi ni lo. Kan tia kohhranah rawn lut ve rawh chutiang khatiang kan han tia a tang ve tlat mai a. Puan reng reng hi lo sin duh reng reng lo mai a, puan thar sin tir kan tum pawn puan reng reng hi lo sin duh hauh lo mai tih hi ka hmu chhuak a. Khata tang kha ka rilruah Jerusalem ramhuai hi rawn lang thin a, puan reng reng pawh sin duh lo tih hi ka rilru hian rawn tlan na khawp mai a, puan reng reng sin duh lo hi lo hlawhawm khawp mai Bible atang hian tih hi Zanin hian hre thar ila thain ka hria a, kan unaute pawh hrilh ang u. Kan unaute ah puan reng reng sin duh lo hi kan lo awm ve maw? Ka hre hauh lo. Puan reng reng sin duh lo hi a tha reng reng lo tih hi hriat tur a ni. Tin, puan sin ah pawh puan hlui sin kha a lo awmzia awm tawh chuang lo va. Puan thar hnam puan ngei mai hi sin ngei ngei a ngai ni hnam sakhua hi ah hian awm ngei ngei a ngai tih hi ka sawi duh. Tin, thlanah te awm thin a, a tia. Thlan hi enge ni? Adama chu mi zawng zawng thihna a ni, thlan a ni tih hi Bible ah kan hmu a ni. Khawngaihna chanchin tha hnuaiah pawh hian an awm fo. Adama thlah ka nia tia tlanna thisen thuthlung thar duh miah lo. Thlan a awm tlat hi a ramhuai zia tih hi hriat bawk tur a ni. Gerasin ramhuai hian zia rawn nei nasa khawp mai. Tin, khaidiat leh kawl a hlin hneh a ni lo a tia, hlin hneh a ni lo a tia. Dan leh thurin pawh phuin phuar tir duh lo. Mahni duh duat tal chak tlat hi kan awm a ni Zoramah hian. Mahni mum muma mum chak tlat hi kan awm a ni. Heng hi A ramhuai zia kan ti tawp tawp ang e, ka sawi thiam vak lo, a aia mawiin ka sawi thiam vak lo. Ah, tumah mahni chunga awm ngai thei bawk si lo, mahni a awm tlat tum hi a ramhuai zia tlat. Hei kan kohhran pawh ti hian hnam. hnam thuthlungin hnam sakhua kan ding a, CRC kohhran kan nia, dan leh dun min phuartu kan nei vek a ni. Pastor te pawn kan nei vek. Kan duh duh danin rawng kan bawl thei hauh lo nia. Kan tulna lam lamah kan theu hleu thei miah lo a nia. Kan bialte hi Christmas lai leh kum thar lai phei chuan chhuahsan phal a ni reng reng lo thin avang a nih loh chuan tih dan phung a awm a ni. Dan kan nei a ni. Phuar leh phelna dan te engkim a awm a ni. Chung hnuaiah pawh chuan awm hleih thei loh, chung pawhin a phuar hleih theih loh hi Jerusalem ramhuai hi a rawn ni tlat mai a ni. Kan hrethiam mai awm e. Tin, A chhuna zanin tlangah te thlanah te au ve chiam chiam thin a ni. Ephraim thlah kan nih te hi sawi ve chiam chiam thin. A awmna pawl lamah pawh sawi ve thin. A hel lamah thuthlung mite intawhkhawmna lamah pawh sawi ve chiam chiam thin hi kan tam a ni. Chungte chu ngati nge thiam lo an chan tak tlat kan tih chuan puan an sin duh loh mai chu ni lovin hnam puan an sin theih loh avangin thiam lo an chang tlat mai a. Pathian an lamah a tang lova ramhuai lamah an tang tlat lai hi ni buaithlak lai chu anmahni la rengin an inhre thei si lo. Tin lungte pawn a inzei fo thin a ti a, Lung hi Krista sawina a ni. Krista hmingin hrehawm te pawh hi an tuar ve fo. Krista hmingin hre thil hrehawm tak tak te pawhin lo pal ve fo asin. A mak lutuk. Krista hmingin tiin Krista ram chanchin tha an ti a. Hmun hla tak takah te chhungte hlat tak takah te rawng te pawh hi a lo bawl ve theih khawp mai puan sin lo te, hnam puan sin duh lo hian. A lo bawl theih khawp mai tih hi Jerasin ramhuai hian a rawn chang chhuak tlat mai. Puan pawimawhna chu tichuan kan hre thei mai em Bible a puan a rawn lang rawn lang thin puan pawimawhna hi. Tin a kawchhunga ramhuai hi nuai a nia. Bible leh lehlin tharah chuan sang ruka tin lehlin thar a nia. Legion a nia, sap tawng, sap tawng chuan Legion a nia, a kaw chhunga awm hi sipai sangruk hotu tihna a nia. Sangruk number chu kan hria, paruk number kan hria a, hun ruk hnuaia mi an ni tih hi Bible hian hun ruk hnuaia mite hi ramhuai, sakawlh, tlanna thisen thuthlung thar lo do leh tu tur paruk number neitute an ni tih hi He ziah atang hian min rawn hriattir thei a ni tih lai kha ka sawi tel duh a ni. Tin, Mathaia bungkua chang 18 atanga hnih rukah hmeichhe thiput, thiput Isua puan hmawr deh avanga dam hlen ta kan hmu bawk a ni. Puan hmawr a deh avangin, puan a nih chu aw, puan hmawr a deh avangin a dam hlen ta. He hmeichhe thiput hi kum sawm leh kum hnih lai thi a put tawh a ni. Hei hi Israel kohhran hmasa. Israel sakhaw hmasa dan sawm thuthlung, Isua Krista thisen a lo thlawn a lo pu lo put ral tir tawh tute dinhmun a rawn luah a. He hmeichhia hian dinhmun a a rawn ding a. Chu Israel Khumi Juda kan tih dan sawm thuthlung a Isua Krista thisen a lo thlawn a lo put ral tir tawh te pawh khuan Isua Krista puan hmawr a dek a a dam ang chiah khan hnam puan, hnam sakhua leh kohhran an deh fuh hunah chuan an thiput hi a dam tawh ang tih hi Bible hian min hrilh na a ni tih hi kan hriat a tha khawpin ka hria. Hei. Mathaia bung 15 chang 24 ah Isuan, Ani, Isua, Isuan Israel hnam beram bo hnenah lo chuan tirh ka ni lo ve, a ti a. Keini Ephraim hnam bo te hi Isua Krista beram bo zawn leh lo kalsan te kan ni tih hi chiang taka kan hriat a pawimawh khawp mai a. Fati ro kan khawm leh theihna tur atan tlanna min siam sak a. Fapa thlarauva hrinnawn kan nih leh theihna tur atan kawng a rawn hriam a ni. Chu fatir piang chhinchhiahna tur atan chuan Luka bung hnih chang 12 hen ti hian a rawn ziak a. Hei hi in tan chhinchhiahna a ni ang. Nausen puan a tuam, ran chaw pekna thleng a hmu mu in hmu ang tih hi chhinchhiahna a ni. Beram pute hnenah. Hei hi in tan chhinchhiahna a ni ang. Nausen puan a tuam, ran chaw pekna thleng a mu tih hi a ni. Chu chu Isua Krista kawng a ni. Isua Krista kawng rawn siam a ni. Kei hi kawng leh nunna leh thutak chu ka ni. Keimah a kal lo chu tuman pa hnen an thleng lovang a ti. Duh duh a direct thei ni lo. He fatir lo piang tlanna thisen thuthlung thar Kohhran leh sakhua a nei ngei ngei tur a ni. Zero mai mai a khelh chi ni lo. Kohhran leh sakhaw fel fai tak a neih loh chuan chhinchhiahna hi a ti dik thei tlat lo. Nausen puan a tuam a ni thei tlat lo tih hi kan hriat a pawimawh. Mi tam takin an thuthlung ken te an sawi thin a, ram leh hnam damna an ti a. Mahse, Ephraim a dam lehna tur atana Isua Kristan kawng a rawn buatsaih fatir nihna kan pian nawn lehna hian puan puan a tuam ngei ngei kan ngai ni tih hi Isua Krista hian kawng a rawn siam a. Keimahni thu thuin Kan piang ka piang lo intih ve chi a ni ngawt lo. Kan pian danah pian dan dik a piang kan ni em tih hi a pawimawh tlat a ni. Chu chu enge kan tehna tur kan tih chuan chu nausen chu puan a tuam a ni em tih hi chhinchhiah nan kan en hmasa ber tur a ni tih lai hi ni pawimawh chu. Chu chu puan puan hi rawn sawi nasa khawp mai hei ka sawi seng ang em aw ka tia. Hei Luka bung 15 chang 11 atanga chang 31 ah hian fapa tlanbo chungchang kan hmu leh a ni. Luka bung 15 chang 11 atanga chang 31 ah hian Ephraim hnam tlanbo roreltu bung 12 chang lina a sawi kha fapa tlanbo a pa in a lo kir leh rilṭam tak a lo kir leh hi a pa'n a lo dawnsawn dan hi mak khawp mai a. Amah hi thinrim ang em aw ka tih fapa tlan bo hi. A kan bona ata ramhnuaiah entin a lo bo ta ila rilṭam tawk hian hawi ila. Helaia Luka bung 15 a fapa tlan bo a pan a ina lo kir leh a lo sawngbawl dan hi min sawngbawl ta sela ril hi a ṭam rei duhawm mang e aw ka tia. A nihna ang ngau ngau a ziak ang ngau ngau a kan Kan zel din dawn a nih chuan. Mahse hei hi Ephraim hnam bo kir leh tur te Pathian ina a lo sawngbawl leh dan tur hlim thla a ni tlat a ni. Chutia mi tak tak va tlan bo a, a ngaihtuahna nena hman chi a ni lo va. He Ephraim Israel fatir nihna changtu hlat taka lo bo tawh Pathian hnena a kir leh hun atana Pathian ina a lo sawngbawl leh dan tur hlimthla a nih tlat avangin a hmasa berah chuan puan tha ber a lo pe a ni. Sakhua a lo pe nghal, kohhran a lo pe nghal tih hi hriat tur a ni. Tin, zungbun a kutah a bun tir bawk a, zungbun hi hming nemna, hming ziak entirna a ni. Hei, Estheri te Lalnu Estheri leh Lalnu Estheri te pa fa ti mai ang aw, awlsam takin. An chipuite an chhan chhuah leh theihna tur atan pawh khan zungbun hmanga hming nema thu chhuah a ngai tlat a ni. Hming nemna a ni zungbun hi tih kan hriat a pawimawh khawp mai a. Tin, Juda leh Tamari chungchangah a monu Tamari kha kawng sirah lo inchei danglam a, hnawhchi zuar ni awm ang takin Juda khan a pawl ta a. Enge? Min pek ang a tia kel ka peng che tia. Mahse chu mi ka hmuh hma chuan enge ka lo kawl ang a tia a hming nemna zung mut hi kawl tir tlat mai ni. Hming nemna a nia. A hming nemna kha kawl tir ta tlat mai a. Tichuan a monu Tamari a rai a ni tih hria Juda hian thiam lo chan tir turin a zuk phur deuh maiin a zuk kal ve ngawt mai a. He a tiang leh a hrui leh a hming nemna ka kawl sak a, fa hi lawm ka pa hian ti chiah mai chu Juda hi meng phar awn awn mai ni. Chuvang chuan zungbun tha ber a bun tir tih lai hming ziah hming ziah a ngai ni. Kan hming hi Pathianin a la khawm a ni tih kan hriat a pawimawh khawp mai. Kan hming hmang hian Pathianin min ko khawm leh a ni tih hi kan hriat a pawimawh khawp mai a. Tin pheikhawk a bun tir a, a ti a. Hei hi vaivut kai tawh lohna, thutiang fa thlarau a hrin nawn kan nihna, Adama Adama vaivut a siam kan ni tih kan sawi reng tawh lohna tur atana thuthlung min pek, pheikhawk min pek a ni tih kan man a pawimawh khawp mai. Tin, chu loah puan hrim hrim a nia tuna ka sawi kha. Puan hrim hrim a nia, puan tih tawp a lang ho a nia ka sawi kha. Mathaia bung 22 chang khat atanga chang 14 ah pawh Lal Fapa. Lalin a fapa tan lawi chaw a siam a. Chutah pawh chuan a lawi chaw kiltute a va enkual khan puan inneih puan sin ve lo mi pakhat a va hmu a. Ngati nge puan i sin ve loh tia zawh khan a ngawi reng a ni. Beram lo nupui neih ni ah hian inneih puan sin ve lo te hian engmah sawi buai theih an nei tawh dawn lo a ni tih hi kan hriat a pawimawh khawp mai. Sawi theih engmah an nei ve tawh dawn lo tih kan hriat a pawimawh khawpin ka hria a. Pawn khawthim an chan pual a ni. An kut leh an ke phuar hlawma pawn khawthim hi an chan pual a ni tih hi kan hriat a thain ka hria a. Tin, sakhua hi pawimawh viau mah se, sakhaw tam tak a awm a, thawnkhat Korin bung thum chang rukah Jentail kohhran hi pawl a phun a nia, keiin ka phun a, Apollo-van tuin a chawm a ti a. Khalai khan han chhiar chiang ula, thawnkhat Korin bung thum chang rukah. Mahse Bible-a Isua Krista thusawi a kan hmuh chuan Pa phun loh zawng zawng chu phawi leh vek a ni dawn a ni tih hi Bible-in kan hmu tlat a ni. Khawngaihna chanchin tha hi ngati nge a ral leh ang, phawi a ni dawn tia kan sawi kan sawi kan tih chuan Paula phun a nih tlat vang a ni. Pa phun a ni tlat lo a ni. Paula'n keiin ka phun a, Apollo-va'n tuin a chawm a ni a tih thuthlung kha a nih tlat avangin phawi a ni leh dawn tih hi kan hriat a pawimawh khawp mai a. Tin, Israel kohhran erawh Isua Krista'n Petera hnenah Petera hnena Lungpui chunga a rem chhoh kohhran kha a nih tlat avangin Pathian phun a nih tlat avangin phawi ni a awm tawh dawn lo tih hi kan hriat nawn a tha khawpin ka hria. Tin, Bible-ah hian puan dang a lo lang ve leh a, chu chu kan ram hian kan han ngaina khawp a, he puan hi Saiip puan hi Saiip puan hi kan ram hian kan ngaina ber mai awm ang e ka ti a. Engemaw tih khawm let let a awm a, kan han tawngtai dawn a sai puan hi khan an sin ve leh chawi zel mai a. A eng lam hi nge a entir lam hi Bible ah hian chhiar chhuah hi kan tum reng reng lo mai a, sai puan sin hi a tha nge a tha lo nge? Inngaihtlawmna entir ang tak khian a lang dangin sai puan awmzia takah hi sai puan hi a awmzia takah chuan puan sin tlak loh sin tlak loh puan sawina a ni. Sai puan hi Sai puan hei Zonan Nenevi khua Zonan thu a hrilh a, an lo sim ta a Sai puan an sin a an lo sim ta a ni. A that hmel viau mai a, an sim tlat mai. Tichuan Zona chuan Nenevi khua hrem mai tur chu tlang atangin a thlir a, um hnuai atangin, um buk hnuai atangin a thlir a. Hrem leh ta mai si lo a thinrim a ni. Pathian lakah a thin a rim a ni. Um chungchangah kan che kan zir ngawt fo mai a ni. Khawlaiah khan Bible chu a inziak, Bible ah chuan a inziak zel tawh lo va. Keizawna hi Pathian hian rawngbâwl tur hian a tir leh ngei ring ta ila, Nineveh khuaah hian a tih tur hmasa bera ka hriat chu an sai puan sin zawng zawng hi a phelh sak hmasak vek ka ring, a pawh thlak sak hmasak vek ka ring. Chu chu engvang nge kan tih chuan mi in sai puan a sin tawh chuan a awmna sakhua kha awm zelna tlak a ni tawh lo. Tih Pathian laka a entirna, Lalpa kan thiam lo der mai tih a entirna a ni tlat a ni. Kan bawlhhlawh e, kan bawlhhlawh tawh tih a entirna. Mahni lawkah kan ram pawh khilai lah mualah sai puan kan sin luih luih mai a, kan siam hoin that hmel khawp mai a, engemaw chenah chuan ka dem hauh lo a, a ti peih ka ti a, an peihna zawnah pawh a ropui ka ti a. Mahse sai puan sin hi a a leilung rutah pawh a political line ah pawh a kohhran ang zawng pawn a sakhua ang zawng pawn Pathian hmaah Lalpa tuna kan puan sin lai hi chu sai puan ang lek a ni e tih kan lantirna mai chauh a ni tih hi kan hriat a pawimawh khawpin ka hria a. Chuvang chuan he sai puan hi that hmel tak vang a lang. A Bible hian inngaihtlawmna entir nan emaw sawi hmel deuh hian lang mah se sai puan hian puan sin tlak loh a nih zia a lantir a. Kohhran sin tlak loh, thuthlung sin tlak loh kan ram hian kan sin reng tih hi leilung rutah pawh chhinchhiahna kan tar chhuak la mual ngei ah tih hi kan hriat a pawimawh khawp mai. Chuvang chuan puan thar sin kan ngai a ni tih hi zanin hian kan hriat thar a pawimawh a. He lawi chaw pawh hi mi ten dik tak chuan. Miten an puan sin lai hlui tawh an hlih thlak a puan thar an sin theihna tur atana Pathian hmanrua a ni tlat a ni tih hi kan hriat a pawimawh. Inneihna puan an sin theihna tur atan. Hei thupuan bung sawm pakhatah thuhratu pahnih kan hmu a. Thuhratu pahnih thu leh number an ni a. Hei Israel hmasa kha thu leh number vekin thil an ti a. Hei maicham an siam eh Pathian bawm an siam tur te pawh tawng chuti zat chu a ni tur a ni. A number vekin a hmun thianghlim an an sak dan tur biakbuk an sak dan tur te pawh a ban chuti zat chu awm tur a ni number vekin Engkim Pathianin a tihtir a ni. Thu kha number in a nem ngheh sak zel a ni. Thu leh number hi thuhratu pahnih an ni a. Mahse, sakawlh leilawt atanga lo chhuak khan a rap bet ta tlat mai a. Thupuan bung sawm pakhatah khan chu sakawlh lo chhuak kan tih chu thil dang vak a ni lo. Nebuchadnezzar-a Babulon lalram atanga ram lina thleng Rom sorkar thleng mai khan sakawlh zawnei Daniel-a'n ti tiau tu ten awm tia a lo hmuh hi a lo hmuh lawk kha a ni. Engvangin nge ti tiau tu ten awm a tih kan tih chuan Israel lalram lo ding mek, sakhuana nena lalram lo ding mek hi an ti tiau tlat a ni khang khang lalram ho khan an ti tiau tlat mai a. Chuvang chuan zawnei Daniel hian ramsa ang ten a hmu a, ti tiau tu ten awm a rawn ti a ni. Chu sakawlh leilawt atanga lo chhuak leilawt chu enge kan tih chuan Adama leh a thlah nihna atanga chu sakawlh lo ding chhuak chuan thu leh number hi a rawn rap bet ta tlat mai a. Hei Pastor Chhona'n kan ramah number a lo tla chum chum a, rem mi tam takin rem an tum a. Mahse mi pahnih number neitute chauh lo kha chuan an rem thei lo a tih pawh hi thu leh number bawk hi an ni. Tichuan min rem an tum a, a hmasa zawk te kha a hnuhnung lamah an dah a, a hmasa lam tur te kha a hnuhnung lamah an dah a, a hnuhnung lam tur te kha a hmasa lamah an dah a. Number neitu chuan kal kiang ro ka number mawina in ti bo a ti a. Tichuan a hnuah mi pahnih number neitu te an rawn kal a, a tih kha thu leh number hi an ni. Kha Israel hmasa, sakhaw hmasa thu leh number a Pathian ina a chhinchhiah tlat thin thu leh number a pek thin te kha sakawlh leilawt atanga lo chhuak hian a ti hlum ta tlat mai a. Ni tam tak chhung ni sakha zahnih sawmruk kum thum leh a chanve chhung hi an thi a ni, saip puan an sin hrih a ni tih hi Bible hian min hmu a ni. A chhan chu Israel thuthlung hmasa dan sawm thuthlung kha sa i puan ah chang a ni. Khawngaihna chanchin tha lo thlen chiah khan sa i puan a rawn ni ta tlat a ni. Puan tha ni thin kha sa i puan a rawn chang ta tlat mai a. Mahse an lo thawh leh thu hi Bible bawk hian a ziak a, ka lam kha chu ka sawi tel tawh lo ang a, sa i puan Bible a lanna kan thlur thuak thuak a ni. Chuvang chuan sa i puan hi puan tha tak anga lang ni si A ropui hmel tak ang a lang. Hei kel kang harh a lai pek chu sai pun kha kan sin nasa khawp a, a ram pum khan sai pun kan sin a, chawlhmunah te pawhin sin in lo awm ve lo maw aw. Lo ha ve, lo ha kual ve deuh ruk ruk kan awm em aw ka hre lo va ni. Ka hre lo va. Sai puan hian a entir chu puan hlui, puan sin tlak tawh loh bawk, inthuamna atana tlak loh puan a entir tlat mai a. Chuvang chuan Sai puan sin te hi a tawngtai te hi mawi deuh vang a lang. Pathian thu lam atang chuan thil tha miah si lo a ni tih hi kan hriat a pawimawh hlein ka hria. Tin Bible ah hian puan kan puan dang kan hmuh leh chu puan var ni chin a ka chhiar kha a ni. Puan var sin, puan va tih kan hmu leh tlat a ni. Thupuan bung sarih chang 13 atanga 14 ah te, thupuan bung ruk chang 11 ah te, thupuan bung thum chang li ah te puan var kan hmu nual a. Heta var a tih hian hetia hetiang paper anga var tak tak lam hi a rawn sawi tumna a ni lo va, thianghlimna a entir a ni. Thianghlimna a entir a ni, mi thianghlimte thil tih a ni tia thianghlimna a entir a ni. Kohhran Lalpa mithmuha thianghlim sawina a ni. Mihring mithmuh ni lo nia. Hei kan teh dan te hi mihring teh dan hi mak thin khawp mai a. Mihring teh dan hi Lalpa teh dan amaw hi kan ti leh fo thin a. Hman deuh khan fiamthu ti tak deuhin nan rawn sawi thin a. Fiamthu nge kha kha ka hre lo a. Lalpan a sen a tih chuan a sen a ni mai, a sen lo deuh anga ti duh suh a tih an tih kha a rawn lar hluai thin a ni. Lalpa ngaia kohhran thianghlim, kohhran var sawina a ni. Mihring hmuh dan lam a ni lo a ni aw hei hi. Mihring hmuh ah chuan ka kohhran ni lo zawng chu dik lo vek a ni mai a, teh dan vak a awm lo. Kan chhak lawka min inkhawm te pawh khan min hmuh dan chu a var viau lo maithei ni. Mahse mihring hmuh lam a ni tlat lo helaia puan var a sawi hi. Lalpa hmuh dana puan var sawina a ni. Hei hi ngati nge a lo var theih chhan? Bible hian a var chhan a sawi ni. Hei hman deuh khan thuthlung group ah WhatsApp group ah kan awm a. Ka chu puan var sin mai pawh ka ni lo a rawn tia nu pakhat hian puan zai sin var fai tak ka sin a ni tia. A eng chinah nge aw puan var kha insin tir dan kha ka hre chiah lo a ni. A sawi fiah thiam bawk si lova amah khan. Mahse he puan hi a lo var theihna chhan chu beram no thisen ah an suk vang a ni. Kha puan var kha a lo lan tlat, puan var a nih tlat tlat chhan. Beram no thisen a suk chu sen nuam, sen nuam awm tak hi a var tlat mai a ni. Tih lai hi ni kan sawi duh chu. Inah kan sawi zau leh ang. Hei upa sawm leh upa 24 thupuan bungli leh changlia lal thut phah velah chuan lal thut phah 24 a awm a. Tin lal thut phah te chuan upa 24 puan var sin thu te ka hmuh a, rangkachak lukhum te an khum a a ti a. Hei pawh hian sawi tur tam sawi tur tam tak awm mahse ka sawi thui lovang a helai hi chu. Hei khami puan bakah khan puan var puan var bakah khan Bible hian puan langsar deuh mai a rawn lang leh a rawng nei. Chu chu puan sen duk leh sen lar kha a nia. Chu chu sakawlh chunga chuang hmeichhia khan a rawn sin ta tlat mai a ni puan sen duk leh sen lar hi. Nichina kan sawi takah khan Sakawlh hi mihring a ni tih hi kan hriat a pawimawh khawp mai a, hei dar khat tih vel te hi chu sakawlh a ni reng reng lo. Tuidama kan kalna khan sakawlh lo hlau khawp mai a, a dar khat kha lo hlau khawp mai nu pakhat khan. Ka pi i a dar khat hlauh hi a ho lutuk ka tia, enge hoh na kum nga danah update chiang ai ka tia. I sakawlh tih hi kum nga danah update chiang ai e hlauh em em. Kum nga danga kum nga dana update nawn ziah nga hi sakawlh a ni thei lo hrim hrim ka ti a. A then chuan kum sawmah ten update a ni. Tunah pawh hian a siam hmasa te update a ngai leh deuh thaw tawh. Aadhaar card a kan kut thla kha a inmil lo leh tan tawh a siam hmasa kha ho kha chu. Hei hna te kan lo thawk a, thil chi hrang hrang kan lo khawih a, kan kut vun a lo inlip a, a insiam thar zel a, a insiam thar zel a, a inmil lo leh tan tawh a ni. Ration card ah pawh hian chhungkaw zingah an lak ve vek hmet hlei thei miah lo nawm a nia. Kut vun in inlih zel vang a nia, vun inthlak zel vang a nia. Sakawlh hi mihring a ni tih hi kan hriat a pawimawh khawp mai a. Mihring, Pathian chenchilh loh, Pathian ina a chenchilh loh mihring te hi sakawlh an ni a. Chu chu number paruk kawltu a ni a, nitin a kan sawi tak khan Babulon lalram kan tih atanga Rom lalram thleng kha an inzar parh a. Chu mi ah chuan hmeichhia hi rawn chuang ta tlat mai ni, kohhran hi rawn chuang ta tlat mai ni. Hei thupuan bawk hian sakawlh a lu a hliam thi lek lek tawh a hmuh thu hi, thi lek lek dam leh a hmuh thu hi a sawi a, chu chu Rom sorkar sawina hi a ni a. Rom hi a lu ah A rorelna lamah hian an thi lek lek a ni. Rom lalram kha an tlu chhe dawn ta mai a. Mahse Constantine-a te ho an lo fing tlat mai a, Bible an chhiar a. Bible hi Bible hi ram la ram din leh nan a tha tih kha an hria a. Rom lalram sorkar chak tak ni thin kha rei lo te chhungin sakhuana an chhuah ta daih mai a, sakhuana ah an chhuah ta daih mai a. Chuta tang chuan Roman Catholic khi a rawn chhuak ta a ni. Sakhuana in an rawn ding chhuak chho leh ta daih mai a. Hei hi Kohhran dang kan va sawi chhiat na ni lovin Bible a inziak a nih miau avangin kan sawi ni mai a. Roman Catholic an rawn piang ta a, chu Roman Catholic atang chuan Protestant hi an rawn chhuak ve bawk a ni. Hei hi Protestant hi an rawn chhuak ve bawk a. Kha Nebuchadnezzar-a milim hmuh kha milim hmuh khan. A ke lam chu thir leh hlum inchawhpawlh a ni tih a ni. Hemi thir leh hlum inchawhpawlh a tih lai tak mai hi nia Rom zirtirna pawm em em tute leh hlum kan tih chu Adama thlah kan nia maw tih inzirtirna pawm tlat tute inchawhpawlh hi a ke kha a ni tlat a ni. Tichuan kut lova lei chhuah tlanga tlanga lung kut lova lei chhuah chuan a ke a ke ah a ke phah ah tak mai thir leh hlum in chawhpawlhna laiah tak mai chuan a zuk deng a, a tlu sawm ta rum rum mai a ti a ni. A hma a awm kan tih te, a malpui kan tih te, khang sorkar zawng zawng kha chu hun liam tawh a mi an nia. Tlanga kut lova lei chhuah lungpui rawn din hma daih a liam vek tawh a ni, delh phak an ni tawh lo. Mahse vawiin ni ah chuan khawi laiah nge kan delh phakna lai chu kan tih chuan he a ke phah thir leh hlum inchawhpawlhna lai tak mai hian kan la delh phak tlat a ni. Chumi kan delh sawm hunah chuan Sakawlh Lalram kan tih hi a tawp tawh dawn tih hi Bible hian a sawi a. Zente Lalram kan tih Israel rawn ti buai thintu te, Israel te rawn ti tiau thintu an sakhua na biak lai te pawh rawn ti bawrh bang a, hei Epiphanes-a te phei chuan Juda te ho maichama vawk Halo thil hlan a hlan hial a nia tih bawrh ban sak a. Chutiang chuan Israel sakhua rawn ti bawrh bang thin ho tawpna tur chu tun hun tlanga kut lova lei chhuah lungpuina chu Rom sorkar kan tih atanga sakhuana lo chhuak pahnih thir leh hlum inchawhpawlhna lai tak mai a ke phah a ke ah tak mai a delh hun Hruia buhsi thlina len bo anga a len bo hun tak mai hi tun hun hi a ni tih hi kan hriat a pawimawh khawp mai a. Chu chu kan sawifiah duhna chu hmeichhia sakawlh chunga chuang tih kha a ni. Ka sawifiah duhna lai tak chu hmeichhia kohhran an ni tlat a ni. An ni hi kohhranin an ding ta tlat a, sakawlh chungah hian an rawn chuang tlat mai a. An chalah chuan a chala thil ziak thuruk inziak te Thupuan hian a sawi a, kan sawi fiah kan sawi zel chuan kan pen zel chuan a thui mai mai dawnin ka hria a, kan inkhawm a rei deuh mai mai dawnin ka hria a, puan chungchang kha kan sawi fiah thovin ka hria a. Chuvang chuan puan sen duk a tih hi Catholic entirna a ni a, sen lar a tih hi Protestant kohhran zawng zawng entirna hi a ni tih hi Bible hian kan hriat a pawimawh khawp mai a. Engvangin nge he mite hian puan sen hi an sin ve tlat? Puan sen hi an sin tlat tih lai hi ni kan sawi leh duh chu nichinah ngawt enge pakhatin puan var an sin laiin pakhat zawk hian puan sen a sin tlat tih lai hi ni. Hei Zentel te tan hian thisen hi engmah lo mai a nia. Zentel te hnena pek a ni ve lo ni thisen hi. Zentel te tan a ni ve lo a ni. Thisen chu Israel te ta, Israel te faina tur atana Pathian in a pek a ni. Israel te sil faina tur atana Pathian in a pek a ni. Thuthlung hmasa chuan ram thisen a pe a. A hnuah Israel te an lo harh leh na tur atan chuan tun huna chuan Fapa Isua Krista thisen hmangin min sil fai leh a ni. Thisen hi Israel te sil faina tur, insuk faina tur atana pek a ni thisen hi. Zentel te insil fai vena tur chu tui a ni. Tui theh thianghlim emaw hnim phum thianghlim atanga Zentel sakhua hi insil fai tur a ti an ni. Tilai hi direct deuhin kan sawi lawk ngai aw thuak thuak a. Hei hi ngawt tinge i sawi ringawt? Engtianga sawi thei nge i nih tih lai hi zawhna awmin ka ring a. Engvanga sawi ngawt nge i nih tih kha zawhna awm thei tlat. Bawinu Hagir Hagari leh a fa hi Sari thua hnawh chhuah an ni. Tichuan thlalerah an kal a, an tui an tui pai a zo tawh dawn, an zo tawh, an thi mai tawh dawnin a hria a, Hagari hian. A fa thi mai tur, nausen thi mai tur hi an thei lo va, thal kah pak phak tawk vel a hla ah a kalsan a ni. Tah chuan Pathian vantirhko a hmu a, chu Pathian vantirhko chuan mal a sawm a. Tichuan a fapa leh bawinu Hagari inchhandam nan, chhandam nan tui a pe a ni. Kha vantirhko khan Pathianin tui a pe a ni. Chuvang chuan Zentel te tan chuan Israel ni ve lo ho zawng, Isaka thlah ni ve ho lo zawng, ho zawng, Isaka thlah ni lo ho zawng tan. Sawisawh lova awl nawk nawk ve. Kan hmanhmawh lutuk a nia nga. Tui hi an insilfaina tur atan chhandamna atana pek an ni tih hi Bible Bible tir lamah a lang daih tawh. Tin, Isaka ve thung erawh hi chu halral thil hlan a hlan tur a ni. Isaka hi Pathian thu pek a ni. Mahse Abrahama'n Isaka chu maicham chunga a mut a, halral thil hlan a hlan an tum a kut an thlak dawn lai tak chuan Pathianin Pathian vantirhkawn Abraham, Abraham, naupang chungah khan engmah ti suh. I hnung lam kha en rawh a ti a, a hnung lamah a en a. Beram pa a ki thinghnawk a lo tang a hmu a, chu chu Isaka aia hlan a ni ta a ni. Thisen, Israel te tan thisen hi hman a ni. Israel te chhandam ve na tur, Israel te tlanna chu thisen a ni. Tichuan Isua Krista a lo kal ta a, vawiina kan ngaihthlak ang khan Luka bung hniah chuan Simeon, mi thianghlim Simeona'n Lalpa i chhandamna i siam chu ka mitin a hmu ta. Zentel te hnena eng puang chhuak tur leh i mi Israel te ropuina tur chu tiin Isua naupang an hlan tur kha mal a lo sawm a ni. A thuthlung pahnih a rawn keng a ni Isua hian. Chu chu thuthlung pahnih a rawn ken avang chuan Isua Krista kha kraws-ah an han kheng bet ta a, Rom sipaina nakah an chhun ta tah khan tui leh thisen a rawn chhuak ta tlat mai a ni. Isua-ah khan thuthlung pahnih thuruk a nih tlat avangin tui leh thisen a rawn chhuak ta a. He tui hi Zentel te tan a ni. Kha tui lo chhuak kha Zentel te tan a ni. Chuvang a nia, Zentel te hian Thisen hi an duh ve si a, mahse an faina tur a ni si lo va. Thisenin thisenin an tia, an kohhran an puan sin lai hi thisenin han su ve ngawt mahse a var ve thei tlat lo a ni. Chuvang chuan a nia, kha sakawlh chunga chuang hmeichhia hmeichhia khan a puan sin lai kha puan sen duk leh sen lar a nih tak tlat na chhan kha thisenin a insufai ve zo tlat lo a ni. Thisen a puan suk ang ngau ngauin a rawn sen ta a ni, a puan sin lai kha tih hi kan hriat a pawimawh khawp mai puan chungchangah hian. Vawinia hian thisen hi inbel ve ngawt chi a ni lo. A bela thisen pawh kha vaivut a tla, vaivut in tih ngaihna reng reng a hre hlei hleinem. Hei kawtah sawn vaivut awm teuh sela thisen vaw teh sela. Vaivut hian eng atan mah thisen hi ti lo, thisen kha a hlawm anga a khal mai dawn. Mahse vaivut, vaivut chawh nun nan chuan tui a ni, tha ber a ni. Adama leh a thla te chawh nun nan leh silfai nan te, awmze nei a siam nan chuan tui hi a ni, Pathianin a pek. Amaherawh chu Israel te silfai ve tur atan erawh chuan Pathianin thisen a pe ta tlat a. Thuthlung hmasa chuan ram thisen a pe a. A hnuah Fapa Isua Krista thisen thuthlung tharah, tlanna thisen thuthlung tharah, tun hunah Ephraim tho leh mek te silfai kan nih lehna hi Pathianin min pek bawk a ni Israel te tih kan hriat a pawimawh a. Israel te chuan Beram thisen hi Beram Beram no thisen hi fai nan, var nan an hman theih laiin Zentel ten an hman ve theih loh avangin Heng puan var sin te hi khawi ami te nge an nih? tia zawh pawh khan Lalpa'n eh nangin i hria lawm a ti a. Heng te hi hrehawm nasa tak atanga lo chhuak ho te kha an ni. An puan te chu beram no thisenah an suah a lo var ta a ni a tih nachhan kha a ni ta a ni. He kohhran hi tlanna thisen thuthlung thara suk silfaina sakhua a nih tlat avangin Lalpa ngaih a var ta tlat a ni tih hi zanin hian ka sawi duh a ni. Mahse kha puan sen duk leh sen lar sintu khan hmangaihzawhna a hmuh dan phei kha chuan Isua leh a Isua zirtir te martar ho thisen a tui thisen a ruiin a hmu a ni. Heta rui a tih hi zu rui ang hi a ni lo ni aw. Hetia zu rui kal pai bawk bawk kan hmu ang hi a ni lo nia. Politics ruih chilh kan tih ang hi a nia. Martar ho te thisen chhuak te hi a ngaisang em em a, ruih chilh em em si a. Mahse thisen chu a tan a nih ve loh avangin a puan hi chu thisen chuan suk teh han tum mahse a sen duk a, a sen lar tlat lai hi ni. Mak a ti em em chu. Chuvang chuan puan pawimawhna puan in an loh theih zia. A hun a hmun a zira puan in an loh theih zia zanin hian Kohhran hote hma kan sawi duh a. Hei pakhat sawi leh ka duh a puan chungchang hi. Vawiinah kan founder khan a sawi zeuh zeuh a. Sabbath serh kan tih te, vawksa ei leh ei loh kan tih te kan la buai nasa khawp mai mahni ah pawh Facebook ah hian ka pakhat chu rawn sawi vung khawp mai Sabbath serh chungchang hi. Kei la rere hi ka sual thei khawp a, in zawm dik bik lo ka ti nge kan zawm dik bik loh na sawi teh tih a bung leh chang ka kawh hmuh a. Ni sarih ni chuan in puan in hmun atangin meikhu reng reng a chhuak tur ni lo ti nia. Chaw hi in nghei lo chiang e mai ka ti ve thung a, in zawm dik bik lo ka ti. I chhan ngei na kha hre bik lo khawp mai a, gas hi chu khu lo ngei mai a, mahse ei rawng in bawl a, in ei a, in in tho. Midang zawm dik lo hi in hmu thei em em a ka ti ve thung a. Ni ve tlat sia. Pathianin ni sarih ni chuan an Israel riah buk puan in hmun atang khan puan in atang reng reng khan Israel ho riah buk atang reng reng khan mei khu chhuak hi hmuh a duh tlat lo a ni. Zawm dik bik miah lo mahse zawm dik an intia. Tin Sertan a la ngai ti pawl te pawh Mizoramah kan awm. Chulai chu nia kan sawi duh chu ni. Hei Jeremia bung 13 chang khat atanga chang 11 ah Jeremia bung 13 chang khat atanga chang 11 ah hren puan zai sin chungchang kan hmu a. Kha hren puan zai sin kha Jeremia hnenah Hlawm la Euphrates lui Euphrates lui Euphrates luiah lungpui keh keh karah zuk zep rawh tih a ni Pathianin. Chu Pathian thupek ang ngei chuan chu puanzai sin chu Jeremia'n an keng thla Euphrates lui, Euphrates lui chu eng nge nih kan hria, Euphrates lui kang chat kan tih te pawh kan hria, Jentail khawngaihna chanchin tha sawina a ni. Euphrates luiah lung keh karah an zuk phum a, ni tam tak a liam hnuah chuan Pathianin zuk la chhuak leh leh rawh le a ti a, a zuk la chhuak leh a. Chu hren puan zai sin chu sin tlak lovin a lo mawih ta vek mai a ni. Chu chu Israel thuthlung hmasa entirna kha a ni. Israel thuthlung hmasa kha Euphrates luiah khawngaihna chanchin tha hnuaiah ni tam tak hun tam tak chiain a awm tawh a, a hman tlak tawh lo a ni. An zuk la chhuak leh chu hman tlak tawh lo a ni. Jentail nikin hnuai hian lak chhuah leh pawh tum ila a hman tlak tawh lo. Chuvang chuan Hebrai bung sawmah thuthlung thar ka pe dawn a ni. Aigupta an chhuah laia thuthlung ang kha ni tawh lovin Kha thuthlung kha chu inziak rei rui mahse kha thuthlungah kha chuan an awm thei si lo va ti a ni. Chuvang chuan dan sawm thuthlung chawi nun tlat mai dan sawm dan tia chawi nun tlat tum hi puan mawih tawh sin tumna mai chauh a ni tih hi kan hriat a pawimawh khawpin ka hria a. Zanin ah hian puan chungchang kan sawi ta, sawi tur hi tam khawp mai a mahse a pawimawh zual zual lawr ila. Chuvang chuan Sabbath serh Israel in ti ve si, CRC ho chu Sabbath te an serh lo tih mai mai. A Pathian thu hriat loh thlak lutuk a ni. Hetiang min rawn titu te hian an hriat loh zian tarlang mai mai chauh a ni. An hnial danin an tang ve sat sat teh sia. Serh pawhin tan si lova tih te. Vawksa te in ei thiang lo zawng zawng pawh in ei duak duak a kha zanin tlaiah pawh kan ei duak duak a, a tui ti tih ah chuan ka la tang leh nghal a kei ngei pawh. Mahse khang zawng zawng dan hlui zawng zawng kha chu sin tlak a ni tawh lo a ni tih hi Pathianin Zawlnei Jeremia hmang hian a rawn tar lang ta a. Zawlnei Jeremia bung 13 a rawn tar lang ta a ni. Chuvang chuan vawinia Israel pawh ni mai la, kha dan sawm thuthlung kha kan zawm a ngai tawh lo, zawm tlak a ni tawh lo. Pathian lama thi tawh hnawl hnu puan hlui a nih tlat avangin sin tlak a ni tawh lo a ni tih hi kan hriat a pawimawh khawp mai. Thuthlung mi zingah hei hi hre lo an tam khawp mai. Thuthlung intiril tak tak zingah pawh kan kawmte zingah pawh hre lo an tam khawp mai. Tin, zentelna atang pawn hemi lo chawi nun ve tlat tum kohhran te pawh kan awm. A sawt lo khawp mai zentelna atang zentelna atang pawh hi chuan zentel te tih turah hian a pe lo reng reng a. Mahni lawk pawn a hming kan taih ngil thut Pu Manzuala. Pu Manzuala'n sawma pakhat hi Zentel te pek ve tur a ni lo tih chungchangah debate an rawn neih riap phah in en em? Zentel te tih ve loh chi hi a awm teuh a ni Bible ah hian. Mahse an han rukhawm ta a. An han rukhawm ta a, hetiang te kan tih ve loh te chuan Kohhran a kal hlei thei nang hetiang te kan tih ve loh hi chuan an ti an rukhawm ta. Dik tak tak chuan baptisma kan tih te aw pawh a original tak rawn chhuahna chu Israel atangin a ni. Johana, Baptistu Johana kan hmu. Israel sakhuana hnuaia thil an thil tih vek thin a ni. Kesil rawngbawl kan tih te. Zentel hian chan a lawi an nei lo. Mahse olive zar suak zar tak te sahthlak an nih avanga rem lo taka zawm an nih avang hian an ti ve a ni tih lai hi kan hriat a pawimawh khawp mai a. Zar tak te mah sahthlak an nih chuan nang zar suak hi inti thei turin i lo re re tia tirhkoh pawlan a zilh hau ang khan tunah hian zar suak sahthlakna hun a thleng leh mek a ni tih hi kan hriat a pawimawh khawp mai a. Hei a dik tak tak chuan sacrament kan tia kan kil tlut tlut kum tin kan kil tlut tlut pawh hi a origin tak chu Lalpa zanriah kal hlen kut kha a nia. Isua leh a zirtirte hoin an hman dan kha a dang ta deuh hlek a. Chu chu Isua'n kei min hriat reng nan lo ti thin reuh a an ti zauh bawk si a, kha mi changchawi khan an ti zawm zel a ni tih kan hriat a pawimawh khawp mai a. Chuvang chuan zaninah hian heng kan sawi zawng zawng puan kan sawi zawng zawng atang pawh hian puan hlui hi sin a that loh zia kan hrethiam mai awm e. Tin, kan puan sin a zir hian kan nihna a lang thei tih hi kan hriat a tha hle in ka hria a. Pathian lama thianghlimna kan tih pawh hi kan puan kan sakhua sin a zir zel hian thiam kan changin thiam loh kal lo chang thei reng mai tih hi kan hriat a pawimawh khawp mai. Chutah entirna pakhat chu Siloam insang in mi 18 a delh hlum. Isua hnenah zirtir ten an sawi. Isua'n an sual bik vang pawh ni lo. Nangni aia an sual bik vang pawh ni lo ti a ni. Sawi nawn leh thuk thuk ka duh. Heng hi Kohhran ho rilruah pawh sawi ngun loh chuan a lo thi leh mai thin a. Rawn sawi chhawng dawn se sawi chhawng thiam lo leh tur hi kan awm leh nual thin a. Rawn sawi nawn rawn sawi nawn hi ngaiin ka hria a. 18 paruk. Siloam insang hian Mi 18 a dehlum an sual bik vang pawh a ni lo, a chimna tur hmun an awm vang a ni. Sakawlh leh a lem chibai buktu kan tih nichina hmeichhia puan sen duk leh sen lar sin kan tih pawh kha sual bik vanga sin tur pawh a ni lo, fel bik vanga sin tur pawh a ni lo a, awmna hmun kan sakhua in a zir loh chuan Chu chuan a chimna tur hmuna kan awm vaih chuan puan sen duk leh sen lar sin kohhrana kan awm vaih chuan kan sual bik vang pawh ni lo hian thiam loh kan chang thei tih hi hriat a tha. Tin, awmna hmuna dik chuan kan fel bik em em vang pawh ni lo hian Lalpa ngaihah mi thianghlimna nih theih tih hi hriat tur. Bible-in thawhlehna hmasa tel te chu an eng thawlin an thianghlim a ni. Thihhnihna chuan an chungah thu reng a nei si lo va ti hmiah mai a. Miin an thianghlim lo, an sual lutuk pawh tih se Bible-in an thianghlim a ni tih miau chuan tumah an sawi buai thei an nei lo. Eng ang pawhin la fek fawnin a ei thiang lo zawng zawng pawh ei lovin a tha thei tawpin eng ang pawn dik taka serh pawh inti mah se, kut ni vang thla zawng zawng Bible a lang pawhin serh pawh inti mah se, Bible in thiam loh channa ramah a awm a ni a tih miau chuan a fel thei chuang lo, mi fel a ni thei chuang lo, mi thianghlim a ni thei chuang lo. Hei hi nia kan buai fo na thin naktuk zanah kan sawi zawm leh ang lai chungchang hi hun ka nei leh chuan hun min pek leh chuan chuvang chuan zanina kohhran kalkhawm ho hi eng puan nge kan sin ve tih hi kan ngaihtuah a pawimawh khawp mai a. Kan unaute hian eng puan nge an lo sin reng? Puan sin lova awm ho te hian kei chu keimah hi kohhran chu ka ni pawh inti inti mahse thiam an lo chang chi em tih pawh hi kha puan chungchang thupuia kan neih hma khan kan hrethiam kuar kuarin ka ring. Mit naute kan nei thar kuar kuarin ka ring. Kan thusawi te Lalpan kan zatan a tharin malsawm leh rawh se. Amen. Amen.